Kang hoyang lo langin kum som nuwa away khat naw South Korea a alet le a ni som chau cham tura ni angin aputea inro afin ve maya aputea chuan alo lomin chinchanga shilpa zung bok hoyang ero in athu soite chu angai poimo lem law aputea begu chuan ni som chau ni law a ai rei cham ve ya a chan hluite ne na in komhlim ve photurin a shil ma se chu po chu hongyang chuan angai poimo sak chuang law chian ka nei lo ti zogi na changa bek ukan ti tur shila tumdo na ero thil dang ti tur nei thu soin a haider le mia bek uk ero in ama loka to ma chian a nei lo thu angai thak sak zo chaw wangin mi mu tur a nei le si chu maka ti hle huyang chuan ami mu tur nin anin mu na mun tur a pan lai chuan ama akong dal tok cha in me che pakhat lo kala chun nu chuan kong adal ti po in shelavin phone mang pa chuan akal zela ami biak ne na a in cheidan soimol mol pa a dora a pen nuwa hongyang chuan atum ram chu apan ve thei ta chau bok hongyang an ami mu tur nga lain restaurant na chuan li hongju lo lang ve a hongyang a kartla na tur dal zong taka konga local khani in ani chu blind date nei tur ron kalani thung a chanu in ami biak rem sak chopani angin tunge ami mu tur chu a shelawa mi pa ma nia chu mu chuan pan chotin hongyang ne na chuan ain me sha tir ve mia hongyang chu ami mu tur nia nga in a chanu in a biak sakani ti thlengin ani na chang takin a shila a thil haidere ro hongyang chuan a haider ve thei lok law li hongju chu kumsom liam ta a me chedu kha ani ti a thei ngil lo wangin a en reng ringota kumsom liam ta thil thlengte a mi thla a chuan a muzui bok hongyang chuan hongju chu a han kawa ma se thil dang an soi ma chuan hongyang a mi nga Mizo lo thlengin hongju chuan a pan swalani ti in she ngalin a in thiar filim sok soka ama lo ngak tu dik tak lam chu a pan ngal Mizo chuan hongyang chu bezui borborin a chan pa ka zen ani ba ka anin mu to na te anin mu chuma akor hak te thleng chuan hoyang an ala shat ve reng be sein a in soi chianga hoyang ero in angai ven vak lem law hongju chutna lam chu a hoi renga Mizo po chuan a en ve vat a bel nu hlui ani em a zo chot bok hongyang chuan a classmate hlui ani thu chawa soya ani chuan isherei hle mai ani so chuan a shato lo che angsia Mizo bok chuan a tile a hongju le ami mu pa in zui chuak chu hongyang chuan en zuin Mizo ne na chuan ei tur lo order ma saturi na ti a chuak ve ngal pon lama ero hongju te chu mu zui turan om lo thung hongju mi mu chu a best friend heji thopui pa gyangte kani gyangte chuan heji ne na changa athudon te ang topa hun man puya tuma hongju in angai dana soive po in athu sut le atum chuang law hongju po chuan a duanga omsak chu afin thlau zokin a shebok hoyang le Mizo te thil ei zo po an hodo na Mizo chuan tha ain be sei viawa kar keng lo ti hongyang chuan a shal vek to wangin a kara chuang ve turin a in ring mia hoyang ero in sel chu konga shat vak lo thu soin alu sana akal san zui dai a chan pa Joseph ne nanin biak na apo Joseph chuan Mizo ilaka a che dana ron hawin a kazen ani angin a chan pa tan chuan a du pui hle hoyang thong chuan a ril ruwa me chedang an leng lo ti soimi alovin na chaw ngai to awanga midang boy pui peilo angalan chu adu zoka signal light in thla ka wanga adin lain basta na hongju lo thu a mu a an high school kal lai ngai to let le bok hoyang chuan an classroom pona hongju in a nga ta wangin du thlan tur dang nei lovin a chhuaka midangin en chap ma se hongju chuan a best friend ta na ti ani angin za a ala du law heji in hoyang a du zia a shat pui vek awangin le khathona pili a hundanga po a pek sak photo bok basta na hongju chulai chu awa awa ma se ba sa den zoi wang le signal light in thla ka wangin anin muzui law man mo taka internin hongjui bas nga na bula chuan a dinga ma se hongjui mela muzui lawa akal swal niya a in ngai a pia lama eitur zorna a hongju chu alo oma a mu rwalin a pan ngal wat
Hongjui thil ei ang chu a order ve a Hongju chu in tur le ti su lak sak turin a ti a Hongju chuan ngoi rengin a lak sak ve mai bawk ho yang chuan chu tianga a hri lo dir tlat chu fia tumin ala sha em Hongju chu a zota Hongju po chuan haider to lovin restaurant atanga a shat ngal thu le high school a kal la ya apil nen adang lam lo thu chu a soya ho yang po chuan ani po ala dang lam lo thu chu alo shil ve bawk ma se Hongju chuan tun ma a anin kom ve thin na te chu shilo derin in nel tak anga biak ngal chu atum lo an classmate hlui te nen anin biak po theina turin Hongju chuan a phone number dila an mu che chuan an hlim ko tang ke chuan ka be po hlum bak lo na in hei ji chuan a be pop vek lo ma ti in a thil ken lai in pa chuan ho yang a phone chu abana ho yang chuan a phone chu tha mai lovin nang min mu le hi hlimem ati a Hongju chuan a zo na don be sei lo lu to ka wang chuan a thil in lai chu a phu chhot hong yang a kor chu ati bal pha bok ati palani thu soi pa chuan a thil soi wanga ni ti in in thiam chopa a bas chuan a tur lo thlen zui bok awang chuan eiman poisa pe in a kir chu ho yang ne na chuan nei mai turin a ti a bas lampan chuan a tlan nal nal ho yang po chuan poisa kir chu a thu pa choina ani angin ala ve maya ma se a be sei anga ni lo hmel hle ina thlen nuwa a poisa kir don chu a ena a tam lem lo hle a ko ta le kha chu a ena Hongjui kal nuwa thil thleng te lo langin poisa kir tlem te a en lain a motor chu hun phal lo na a huna wanga man sakani a motoran man chungcha nga a sha tur poimo inziana le kha an nu chhia chu a kho ve top ringot a phone chu a en le china a boy na to zo zai te awanga thupa choi tur tala a ron bia ka rin lain Hongju chu a re mak zoka tunge kumsom liam ta a thil thleng te sherengang ni ti ya in nemin a phone po chu a dale ma se message adon mai chu a be sei ru reng thung kumsom liam ta a Hongjui nen anin hmuna ma saber chu alo langa ho yang chuan kena chunga bus chwa san mai atum lain driverin atnung lama a chanu mu thlu chu kai tho ve turin a shil a mel shat ani lo thu soi ma se school uniform in ang ha an ni angin driver chuan kai tho tho turin a shila phur vak lo chuan a kai tho ve mai bok Hongju po lo harin man mo takin a chuak nga la hong yang ne na chuan a chuak ve don lo vem ni ti in a zot le thlau bok school gate thlen do na Hongju chu kal tlai te an lo shem to ti mu in hong yang ke na chu man chang kai tum tak chuan a han kal pui thali a hong yang chuan chu tia nga a om ringot chu makati hle ringot hong yang kwa pa a lu ve mai tum chu an sar chuan alo kau ding le chiang hle chuan lem siam tum vyang ma se an sar chuan a sha chan to em awangin a pum sak mai lo chu takara hong yang na chuan ani hrengai lo ti in a chwa chala Hongju ero in mil shat chatakan ni ti in basa kamu thlu te po min kai tho kha ati a hong yang chuan nameplate chu hle in ani ka mi sha em ati vele Hongju chuan angai ru hle to mi khongai nai nei lo hle mai ati lain ho yang chuan ka ming po shalo ne na khongai na kalan tir na chan tur ka shalo alo ti sak thunga ani po hi atlai ve thawalom Hongju chuan ati vele a ma se hong yang chu a ke nat miang wangin an sar chuan a shathiam bi ka osam takin a lu tlang tir bok Hongjui bek chu bun ra sakin an zir lai bu ak mia lo chu an sar chuan a hauzuya Hongju ero in a thil a te chu a zir lai vek ani ti in a chang ve tlat an sarin aluwa khon po chuan ka brain cell te i vut thi zo vek don a ti le a brain cell vak thi le chon tur poi nei to lo kha ti in an sar chuan enga ma angai lem lo ho yang chuan classroom ma an lain a pen thlawa chhar tum na lama a be ka ama le khabu ni mya lo om chu a mu a mangai na lampang te ani hloma wangin an no pan chha thla ka ti hle zing lama Hongju in a be ka ada ru kha ani ti a shezui bok chuti lain an sar chuan green board a question chu chok tura ati wangin kau chwa ani a match thiam takani angin a chok ol sam hle an sar chuan a fak du awangin lading ri turin ati a chotia faklai chuan pon lama hong yang chuan Hongju chu mu in Hongju po chuan ron pu ve in
bana vai lo boka hoi yang chuan en ve reng ringot hongju po in hoi yang nen anin muti te chu heiji a shil ve a heiji chuan hoi yang adu chin ema wangin alo phur ve hle zo na anga viau bok hongju chuan anin tundan te a shil lain heiji ero in mu ve hun mol mai chu alo ngak lela an high school kan lai ne na lan dan dangem ti te chu azo chek viau bok hongju chuan an high school kan lai chu angai to let ve a atlaya wanga shemna akora chuan a in bel luau bok heiji in kapa in man tir ve zia su nangma wangin zirtir tu ni a in chhir hialania ati lain hongju ero in lekha azir chu a in chhir thu alo soi ve thunga high school a senior ni chu azo lo ni te in soi bok heiji chuan ami du del nen an school lu na a in an thu soi chawin a ming te chu a soya hoi yang a mu fu ral chuan hongju ne na aruk thei ang bera en ve tura shilin hongju chuan a chanu star pa mu chuan zinga anin mu dan te a she chhuaka ani chu angai ru hle ma se a chanu berin adu ema wangin an la in kop nge yang ti in adu thu po shil ngei turin ati a phur pui thiam viau bok heiji chuan le khathon pek nge ya tuma azam ema wang chuan alakal she hle hongju in atur po chuan azam tul tula hongju ne na chuan pek sak turin a ngen ringot hongju ero in ama du pa ani anga ama nge in peturin alo ti a ma se heiji in bangjun ho address ka shilang che ati awangin atnya le theilo bangjun ho chu adu ema wangin military ya a omlai mani se a muchaka a address a sha theina turani chuan ti she anei lo tlukani heiji chu lekha apek sak tange nge a chanuin adu thu te shila hoi yang nen anin din chit lai chuan midang ho chuan an lo en chap hlom bok lekha pek pa in a lekha bu abeka om thu chu asoya hoi yang chuan engtik lain nge alo da mana zot ve bok an sarin pona omte arun hauzui wangin hongju chuan lekha bu min pek let le pa in I chan na min shil ngal donya ti in atan che zuya heiji nen chuan an tum an ti hlotlina wangin an phur dun hle bok an high school kal lai chan chin soi pa anin biak reng nu chuan heiji chuan a blind date chan chin chu azota hongju ero in ami mu tir nen chuan anin mil dona a sha lo thu soin ngai zong nei lam chu boipui zui atum mel lo hle heiji in angai dan thlak saka tum lain hoi yang a phone number nei thu chu asoya heiji I thil soi tumpo a thlak sak chiang hle hoi yang biak na tur nei chu heiji chuan a hlimpui hle to bok hoi yang chu korea lama an na thona hmuna avoi khat kalna ani wangin na thok te chuan enge soi tumang ti in an ngai chang chapa ani thong chuan hongjui poisa kir chu kengin thil dang dai ngai to thung bake uk lo thleng ve in arun ri hluaya hoi yang thiam na san zia te chu a fak cham chi bok hoi yang an meeting room a chwa san chu zui ve ngalin anu ang mai ani to thu te a shil hoi yang iro in anu ang tur chuan ma ba kalanga hle ti thunga bake ukan akar omna azo chuan an man thu chu alo shela bake uk chuan akar la thar thata kan man ringot chu makati in zona anga hle hoi yang chuan kongsi ra adawanga ni ti in school kalpui chin a mu thu chu asoitela apute ya chu alo phur ve hle ringot hoi yang chuan phone call adona wang chuan soizui lovin room a chwa sana hongju ani a ring ve mya bok ma se heiji zo kalo ni a heiji chuan I me sha tirna te nein nupui anei tu em azot chat bok hongju in azot ma lu tu kalo ti lain heiji ero in apoi mo ber alo ti thunga hoi yangan nupui ala nei lo thu a sha chuan a hlim viau bok sangpil te chu ala sha em azota hong yangan ala sha ti a shat nuwa korea a alo le le lom na party nei chu a ro zuya hoi yang po in hongju tel don ti a sha chuan a nya lo heiji bula hongjui chong ri sha chuan bia ka du me hle a ma se hongjui chungchang soina hun anei ma in heiji chuan lo met top man mai chana in mu le huna soifela chuan ada ta ringot bok hongju te ho nen anin mu na mun tura kal tura in siam lain
apute beikuk chuan lo phur ve em in zawna anga le pek hle boka a high school thian a soi thin chu thian satlia ani a ring tlat lo bok hoyang chuan engemaw wanga hmu a ngai thu a soi pawh chuan a ring hlel zual sau sangpila restaurant ah chuan hei ji a thleng hmasa bera hoyang laka lunch at tumna lama a pheikhawk bunin a ke not bil bok relo te ya hoyang alo thleng ve le a sangpil chuan dam taka a mule chu a hlim em awangin a kwa thlop ringot hoyang chuan hei ji ber chu a shelok lova sangpilan tunge ani soipa a sha theina na high school kalaya hei ji che dan soitel tur chu hei ji chuan vai son lopin a shan pa in an me sha tir ta zoka hoyang chuan hongjui omna azot ve bok hongjui chuan a boss ne na changa ti tura don le wangin a chan te nen pan lok lo chuan a peng koi le a akal she na em ni ma se a boss thu pe ka ni awangin an tho puite party na chuan kalve in an hlotlin na lompui na thil pe ka pe a an ne chuan kal le mai bik chu phal lovin an chel zui ta tat bok lo thei lovin a mu she em bangjun ho nen anin mu le pha bok hongjui thlen ve ma in hei ji chu a rui to hle a chong do viau bok sangpil chuan ti tur danga nei awangin hei ji thil in lai chu hoyang hne na lo veng turin a shil hei ji chuan hoyang chu a chat lo sa tho te shilin engtin nge hongjui khan a shat ngal thei chele ke chu ni la ka shengal mai lawang che ama a in I chalo sot sia ti in a soi zui char chara hoyang an zo in bel lova toipa ngai zok in turati ya apek te chuan a hlimpui hle hongjui bia katum chu alu hai to lu tuk wangin a chat thlazui ngal sangpil chuan hoyang hne na alo veng lo chu a hau zui bok restaurant ah chuan hongjui chu rui em in ron lut ve a hoyang a hmu chuan khoya po hmu turi lo om ve zia a ti sham hei ji nen chuan rui tak chungin anin kwa ngal chungchunga bangjun ho a hmu awanga riluna thar ani angin in tura lambel zui bok azu in chana soi tur chu sangpil chuan hoyang om ve wangin khapnan aka a arsa thak chu a bara hongju po in alo soi tuma chhul chiang hle a thil ei thak ati awang chuan sheoma ti viau bok hoyang chuan sangpilan an chan dun chan chin a shilpa chuan hongju chu a ngai ven renga anom na lam ain anawangin sangpil chuan thla turin a ti zui bok an ho konga hongju chuan ei tur le ko yin ama lo ngak tu the ngil chakin akal ngal nal nal hoyang chuan a zui wata anung lama changin roi tak chunga akal lai chu a veng lu reng bok hongju chuan ngak le nu in chatakin a bia a hoyang an mu adu chan zan ma salama thil thling te a soi don chuan tlan le thutin school gate bula chuan a dinga nangma wang bokin kan tlai le to te in anin mu ma sak bira thil thling te chu a soya hoyang chu anuya za hle ringot in laman pan le lain hoyang chuan a rui chana zota kanin mu ma sak bira ibeka ka le khabuda khaisha MT in chu le khabu a mangai ma saber te chanchina inzia dan chu asoi chuaka hoyang poin a rui chan tu ro mang chu a sha thiam ve mai bok hongjui chen na a hmu chuan apute inchung lua tu lo ni chu makati hle apoya ti melem lo viau bok hongju chuan a thil leite chu pe in a chho sana hoyang chuan zui chhowin a in ani tak zetem a zot le mi in a lu du tura min nga yem ni hongju chuan a lo ti le ta engwanga nui nge ani a zole chuan inui za thlak ema a ti a hongju chuan nui na chan tura sheve lem lawa mangai ma samer chungchang hongju in ama loka a soi to chu soi zui le in a mangai ma saber chu hongju I soi anglo takin ama ang chia a nei le thei mel thu chu a soya